September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Hello, Jason Tori ka lo lawm leh vek cheu a hei vawiin chu Nanai te kan tlawh dawn a hello Lalzo good morning Good morning. Ka hna ka bang chiah Lalzo a hei min rawn pick up a in tifai pawh tifai hma lo kan kal dawn a hei kan thil ken tur te kan pack vel ni hi. Hei hi hei hi ka ken tur ania papawr ka lo kan sa leh banana milk vel kan cham chhung ka ei tur Lalzo hian eng nge a pack ve aw what did you bring? Uh, bananas, bars. A damdawi vitamin te mango juice te. All the special stuff. Special time almond milk te special lo ve se avocado tih vel keng dawn nih hi. Are you excited to see them? Yeah, it's been a long time, hasn't it? Mm, I'm so We get excited to tell to them all see about them. India. Yeah, Aizawl. India kan zun zin te Tramdo. giveaway i anel te Maubawk. Maubawk tang giveaway don zawng don te pawh min rawn zawt a hre chak tawh vawiin ah kan video call a kan hmuh hunah ka rawn hrilh anga engtin nge kan thil hawn te thil kan hawn te a react te kan rawn ti lang zel dawn nia. Hetah hian arsa ka siam sa weekend a ei tur ka tia mahse ka keng daih ang kan chhuak kan chhuak dawn a tunah hian hei ka lang aw let's go let's go Yo ho let's drive safe. Right onto East Wagner Street. Hei kan thleng dawn tawh a ni kum khua thim khawp mai zing dar anga Turn right tawh a onto East. Hei kan thleng tawh a ka chhungte an la mu finally arrive Hei kan lo kal tih hi John a kan hrilh lo a kan surprise duh sia tunah hian games an khel mek a John a hianin kan in atanga khel a inngai tawh a Nana leh Papa in good morning an ti dawn nih hi. Okay mom. Good morning, Morning, John. John. He says good morning. Mom, mom, mom and dad say good morning. Guess where we are? Yeah, that's mom and dad. Good morning, John. Headphone a inbia games a khel. We just we uh we decided to come to Sullivan. Surprise! Hey Nana in Yeah, that's incredible. Nana in sangha lo nei a cute hle mai. Yeah, you did, and Only I one right I now. tried pulling Yeah, them back. he's blue. Oh, look It's a at beta. that. It Beta. sucks. That's cute. He couldn't Look at see this that. one. It's because the other one's not He's recon is shining, why. showing himself. huh? Yeah, I got you. Yeah. Kan chhuak dawn a, thawmhnaw pawh ka lo keng vak lo a, hei daddy a lo let a. Hey! Do you still remember your name? Hooter! Hooter's Banquet! Hei Lalzo a hnungah thu a, ka nu kan hmu dawn a, chaw kan ei chhuak dawn a, chuanin we gonna get we gonna we gonna buy John iPhone right? Yeah, iPhone Yeah. 15. Yeah, John a iPhone 15 thar a lei dawn a, kan va lei kan va pick up sak dawn a, chung vel chu a rawn ti lang bawk ang a. Hei ruah sur ruah sur char char a hnah te pawh hei an rawng a rawn thlak tan tawh a ni hi. Lunglen thlak hle mai hetah hian kha hmanah ka rawn live a ka walk na thin kha a ni. He lampang hi court house kha an tan khi khilai khi chuanin tunah hian kan pa te office hluiah kan kal dawn nih chu a nau hmu lawk ang a a phone hlui kan la dawn a helamah helamah chuan a phone hlui kan lak sak na chhan kha chu phone hlui kha zasarih leh dollar zasarih leh sawmnga khan min lo lei chhawn sak leh ta anih chu chuvangin kan phone hlui kan pek vang khanin phone thar iphone 15 khami a thar kan lak sak kha zali leh dollar zali leh sawmnga chauh maw singhnih leh singli singthum leh sangriat vel maithei India chuan hang vel chiaha kan chawi belh a chuan hei ti hian a thar kan lak sak a a tih chi khawp mai. Tihian phone kan lei zawh hnuah keini pawh kan bazar nghal a ka nu nen kan va kal nghal a chuanin kan pa ten phone kha thil buaipui tur neuh neuh la awm vangin an la nghak a dawr dangah chuanin keimahni hawn tur pawh kan bazar nghal a kan bazar zawh hian kan venga haw phei nghal lovin chaw kan ei chhuak nghal ang a chuanin chaw kan ei chhuah hnu lamah ka nu leh ka pa te ahh. Vairam atang thil kan hawn a tun tum chu Mizo thil aiah kan tia kurta vel kan hawn te an hakna te vel te kan rawn ti lang dawn a kan lo thlir ho zel dawn nia chuanin umm kan video te hi regular a har em a har em em a min lo hrethiam ula ka buai ve tawh a hna ka thawh bawk nen chuan hei ka paina ken lai hi Halloween ka hak tur a ni tih kha kan belh deuh zuai nih chu. Hei Don Sol tih Mexican grill ah hian dinner kan ei dawn a. Ruah sur ka nu leh tawr in lut tawh ka pa nen car ah kan inphur a. Daddy! It's raining! Hei ka nu gift ania the other one the first one open Ah. we got you that one from India Oh, nice. it's My called color. kurta Oh, cool. hope you fit let me oh see my the gosh, front yeah, it'll fit. Get out of there. Nice. I love the color. It's my eye color. you like it Yes, I love it. Thank you. Oh, Yeah, and it's it's soft. and that's from my mom Oh, beautiful. ka nu in a thawn ani Oh, I like it. Oh, nice. Oh, yeah the color is so you right yes. okay Thank you. Oh, it's so soft. Oh. Tuna ka pa hei a gift kan pe ve leh ang. India has really, really good fabric. Is this bunny bunny fur? No, I don't think so. I'm not sure though. Those are cool. Cheer ready. Oh my, look at that. Open it up. It's a pen and a, a top. It's called Oh, it's pants and a yeah, a main kurta suit like salwar suit. Oh, soft. Expensive clothing have that. Yeah, I like this. Scarlett hi lo phur. My color. Oh. Ui hei kan lei lai la zawan nang ma ha chin ro mi tin chu. Yeah. I think it will fit. Oh, this is gonna be nice. Yeah, I think it'll be. I like it. Yeah, it's like that. Yeah. Mom, let me see. It's like a hybrid between. Mom, let me a see. dress. I'll go put it on. Yeah. Zian. Ooh, we're I like it. Leggings are better though. Let me. Yeah, Oh. it's a good fit. Sexy. Sexy. Hey, Ka pai lo boy. My dog's spinning brown. It's gonna be like you. Yeah, they got their own little drawstrings. Yeah, yeah. I'll have to tie a knot in it Yeah, so so that you it don't don't go lose. Baby, inside. look. Oh yeah, that's nice. hey Tori, Yeah. Nice. I like it. You like it? I'm Yes. glad you like it. I can't do this with my fingers. Ma, Wear you're gonna black or wear white. leggings black or white leggings or jeans. You Okay, can I wear have black anything. leggings. Yeah. I'll never get it out. I like it. That He fits he just okay. ate a big supper. Yeah. He looks good. Look at that. There, you know. No, if we want, we can always open up up to here and then still have your pocket in it, you know. Because this is not stretchy, so. Yeah. You'll have to help me get it off. Tlem in a tawt daw. Hei a kekawr chu ha tawk vek tho a lo tawt It's daw. just, I don't know if I can. Oh, hei bacon tui a tui viau ang la zo te ei tur nia kei chu na na in omelette min siam sak a. I would die. Here is omelette for me. Tui leh dawn hle a ni. No, no comb there. Yeah, Nana say Ka tho chiah hei a ti her good morning face now. Husband steal ka alu lo ru nih chu he stealing my potato. Yeah, it's a 60. Oh, look at 60 that inch round. pizza. Looks yummy. Kei chu hei hmarcha nen veg ka ei nih hi vegetarian. Tui em? Tui lutuk. All right, so she has about I'll just set that in the oven. Will it melt? Wow. You do four, right? Oh, mom, give him another one. Oh my Oh, I god. forgot. Here's Nana's making lasagna. Ai ka nun lasagna siam a. Tui lo hle mai. Hei ka nu in kan hawn tur min siam sak a arsa hi hei kan khua atang ka keng phei a min siam sak rawh ka tia a chhungah cream cheese right and Yep. Cream cheese, cilantro, garlic, pepper. Where's that pan at, hon? Oh, I put on the stair. Let me see. Wow, that looks so good. Thank you, Nana, for You're cooking. What about you, Scarlett? Scarlett, are you hungry? You want some chicken? I'm not gonna put any water in that yet. 'cause Said, it's "I too love hot." you. Okay. Yeah, I miss you, miss you, miss you. It's yummy. Looks so And I yummy. filled them Thank full of you. cream Ka hna avangin rei tak kan cham thei si lo a, kan va tlawh zuai a, kan thil hawn te pek kan duh bawk nen leh ka hna lamah tlemin ka busy deuh dawn avangin kan zin leh lawk thei dawn lo vangin zanhnih chiah kan cham a, kan video te khan lo enjoy kan ring a, kan haw kawnga hnah mawi tak tak te music nen ka rawn awi dawn chauh a, next video ah ka inhmu leh vek dawn nia bye bye vek ule.